clear tu te zong chi bai vek ule voin November ni som priat sang ni som ni pali thotan nia chanchin langsar zolte isa chu Khawpui Burma Sipai hmunpui tangin ralthuam nen tlan chuak sipai pahnih man an ni Chauh Khawpui a Burma Sipai in bai an toka sipai som ni lai an thi Mindat Khawpui a indona sosang chunzawm zel Kuat-Khaing Khawpui a Burma Sipai in thlawhna mangin bom an thlak Ashio Chin Defense Force ACDF din kumthum kimchan manna celebration India ram Uttar Pradesh a damdawi in pakhata kang mai chuaka naupang piang hlim som an thi MCR chuan basic military training avoi khanna nei atop thleng milangai thlak sak theu turin kan som a cheu yi sa zu Khawpui Burma Sipai tangin ralthuam nen tlan chuak sipai pahnih man an ni Magwe region yi sa chu kho a Burma Sipai hmunpui tangin an ralthuam nen tlan chuak Burma Sipai pahnih chu yi sa chu PDF chuan zong chuakin lomana Burma sum MMK noi som panga ve pe in thale uluk takin enkolan ni thu yi sa chu PDF how tu chuan thriat tirna anai November ni som paruk chon hudar ni vel khan yi sa chu Khawpui a Burma Sipai hmunpui lama chiarpuian nei mek lain ven himna duty mek Burma Sipai ku u le sulin aung te chu an ralthuam te nen an tlan chua thu hriat ani chu thu chu yi sa chu PDF lam chuan hria in how tu lam chuan an va zong nga la November ni som pasari khan yi sa chu Khawpui hmun pakhata an va zong muwa an ralthuam ron tlan chua pui MA1 silai pahnih le silai mu engemaw zat chu PDF ho nena pe in an mani po mi pui sipai lama anin pek ngal thu hriat ani he Burma Sipai pahnih te hi Burma Sipai a mani du thu telmia lova lu tir an ni hnuwa hun rem chang an nei masat bera an tlan chua thu an soi PDF chuan heng sipai pahnih te hi lombana Burma currency chiat noi som panga ve pe in thatak le uluk taka enkol an ni thu PDF how tu lam chuan an tar lang isa chu PDF chuan Burma Sipai hnena tanga PDF hnena in pedu an om chuan engtik lai po a piak po thei reng an ni thu an hriat tir bok Chauh Khawpui a Burma Sipai in bai an tok sipai som ni lai an thi Magwe region Chauh Khawpui sekan khobula Burma Sipai ho chu rapwa bomte mangin bai an toka sipai som ni lai an thi thu mipui sipai Chauh PDF ho tu UC chuan thu chua siam November ni som pathum jinglam dariat vela khan Chauh Khawpui sekan khobula Chauh Guerrilla Force CGF le Chauh Khawpui PDF tangrualin Burma Sipai som riat vel in khorna kem chu bom chi rang manin an va baya Burma Sipai som ni lai thi an oma sipai som thum vel hliam tuar an om thu hriat ani Chauh Khawpui atanga ron chuak Burma Sipai te chuan mipui sipai ho bai an tum thu chu lo hrelokin mipui sipai lam chuan rapua bom lo kam sa in Burma Sipai ho chet an lak ma in an va bai man thu an tar lang mini som panga vel indona thlenga he indona hian Burma Sipai som ni vel an thi ngal thu hriat ani hliam tuar po an tam ti in PDF lam chuan an soi Burma Sipai ho an ron pun bela wangin PDF lam chu an tol len le ni Burma Sipai ho chu sekan khwa che vela anin khwar chunzawm zela PDF te bai an tum renga wangin November ni som pali khan PDF lam chuan pang som riat bom ralthuam lian nen an kapa athi po anom nual thu hriat ani matana inkana awm chunzawm lo wangin athizat ero hriat chian ani lo thu PDF how to UC lam chuan thu chuan siam he indona hian Chauh Guerrilla Force CGF Chauh PDF le mipui sipai dang tenen tangrualin lotling takin operation an nei hnuwa thile hliam ommia lowin an hnung tol le thei thu an tar lang bok Mindat Khawpui a indona sosang chunzawm zel Chin state thanglam Mindat Khawpui a November ni som pasari khan Burma Sipai le mipui sipai CDF Mindat inkara indona sosang chunzawm thu khotlang ho tu hnena tangin hriat ani khotlang ho tu telam soidan chuan Mindat police station le Burma Sipai 274 infantry battalion lama chuan indona hi sosang ber thu asoyani Burma Sipai lama tang point he indona hian thona te mangin voi som thum chuang an kapa bom som nga vel thakin mipui sipai ho chu nasatakin an bai thu hriat ani November ni som paruk atangin November ni som pasari thleng Burma Sipai a jet fighter Y12 chu Mindat Khawpui chunga a thlok wal reng thu hriat ani
he indona apo mipui chena in tam tak an hal chiat sak le veka indona so san ema wangin an hal chiat zat ero hriat ani lo thu khotlang ho tu chuan soi mipui sipai ACDF Mindat chuan November ni kwa falam le Mindat Khawpuya operation an nei tan thu an tar langa man sonem sipai thiang zang nge om ti le hliam tuar eng zat nge an om ti chu thu chua an la siam lo wangin hriat ala ni ri lo Kuat-Khaing Khawpuya Burma Sipai in thlawhna mangin boman thlaka naupang pakhat telin civil mi pathum an thi TNLA rawel na hnuaya om Kuat-Khaing Khawpui chu November ni som pasari khan Burma Sipai ho chuan thlawhna mangin boman thlaka naupang pakhat le hmeichhia pahni an thia civil mi som pathum hlim turan om thu TNLA chuan thu chua an siam November ni som pasari tailam dar som pakhat le mini som li pasari vel khan Burma Sipai chuan Kuat-Khaing Khawpui number 4 veng chu thlawhna mangin boman thlak thu hriat ani kumhnia naupang pakhat le anu chu thin kumu palam pakhat nen mi pathum thi an om mipui chena ina ka fu wangin hliam tuar po som pathum lai an om thu TNLA chuan an tar lang hliam tur zinga mi pali hi meichian ni thu hriat ani Burma Sipai ho chuan an chan tak hmun le ram te chu ni tin deuh thoin thlawhna mangin boman thlak renga khochung mi thi le hliam an tam thu an soi TNLA chuan mipui te sahim nan a hu hawa om lo turin le in kana le bom puana hmun atanga in thiar film tur le thlawhna laka film khur tur thu chua te chu zom turin hriat tirna an nei Burma Sipai ho ina thlawhna mangin boman thlak awangin kar khat chungin poisoi lo civil mi somni pathum chuwang an thi towa mi somnga velin hliam an tor thu TNLA chuan an tar lang Burma Sipai ho tu ber min aw hlenga China tanga aron lel le nu hian an chan tak hmun le ram te chu ahma aina sa zokin thlawhna nen bum an thlak thu hriat ani November ni som pakhata Chauh Khawpui chu Burma Sipai thlawhna in bom an thlak awangin civil mi pakwa thi in mi som pathum hliam an tuar November ni som pahnia po Chauh Khawpui chu Burma Sipai thlawhna in bom an thlaka civil mi som pakhat thin som pakhatin hliam an tuar November ni som pathuma Chauh Khawpui apo mi palin hliam an torbel chutiang bokin November ni som pasria maingo Khawpui chu Burma Sipai thlawhna wangin meichhia pali hliam tuar an om thu hriat ani indona lam le politik lama duai mek Burma Sipai te chu China hnen atangin puina an don le wangin poisoi lo mi puite chunga an du angin chet an lak tan le mek thu indona le politik lam chui tu uzo san chuan tar lang Ashio Chin Defense Force ACDF din kum thum kim cham manna celebration Magway region Gango district ka om Chinland Council som tu Ashio Chin Defense Force ACDF chu ramboi tiratanga din kum thum kim cham celebration chu November ni som pahnia mangin lomna an nei thu tangsarna an nei EAOs le Revolution Team Frank an thopui te le mipui te tan puina wanga tundin hun an thlen thu soin lom thu an soya Military Council SAC sarkar peithlak ani ma lo mipui te tan dinga mipui ven himna mipui thil nei in le lo ven himna kalpuin rin om taka an din zel tur thu an soi ACDF chuan mipui tan theitop chua puin administration education le health te chu akalpui chunzawm tur thu soin mipui dingna ngai poi mo zelin federal democracy dik aum thainan man lak zel tur thuan soi India ram Uttar Pradesh state a damdawi pakhata kang mai chuaka naupang som an thi India ram Uttar Pradesh state a November ni som panga zana naupang piang hlim hawan enkol na damdawi pakhata kang mai chuaka piang hlim naupang som thi in som parokin hliam an tor thu thunai tu lam chuan an soi Uttar Pradesh state Chauh Khawpuya nau piang hlim an enkol na damdawi pakhata kang mai chua thu hriat ani he damdawi ina nau piang hlim somnga panga enkol mek ania kang mai chua hian naupang somli panga an chan chuak manin enkol an ni mek thu thunai tu Bimal Kumar Dabe chuan a soi kang mai chua na chan tak hi tun thleng hian hriat alani lo state how to Brajesh Panthaka bial chunga thleng ani awangin he thil tlenga wanga a hong tak nau piang hlim chung te chu tanpuina peturin thutiamna neya kang mai chuana chan le wang po chui chiana ni thur thu a soi kang mai chua nu minute som thum vela chau kang mai thel tu firefighter ho lo thlengin building chunga valutin naute somli panga an chan chua thei thu hriat ani
kang mai thel tu te soidan chuan an thlen hun khan building chu mai khui na kha vek to wangin naute an zawa in an chan chua theilo thu an tar lang MCR chuan basic military training avoi khanna an nei chinlan ramzo phai kali kapoa mipui sipai mizo chin rifle MCR chuan basic military training batch 1 closing ceremony chunain pathian zara tlong taka program an nei thei thu mopurna nei tu lam chuan khriat tirna an nei MCR te chu CNA an training thina tuntum chu an mani in training an in pek avoi khanna ni thu soin thlanni le achan ve training an in pek thu an soi training top kharna MCO MCR how to local council lam how to le tual chung upaten troi omin training titha lomban sep sak an nia mi pale mai chia telin mi enge mazatin an training chuak thei thu an soi MCO MCR chuan pathian le mi pui thlawhna le puina wanga tundin muran thlen thu soin kong engkima zofa te in pum khata in puiton zel turin an bai seya ramle namtan an malak na kong engkima mi pui thawpuina le thlawhna an mamo thu an soi MCO MCR chuan chinlen council le IC NCC Chin Brotherhood azom lau ve a ma se unaw in sui khomna mani ti thayang tokin kong engkima thawpui zelin malam hun zela po thohau na than nei tlan zel an bai sei thu an soi atop thleng milau thir saktu in zawai chunga thilung takin kan lo me